Samuela le khabu pakhatna bung somni parukna tin zif ho chu Gibea a sola nena ankala Davida chu thaler dep hakila tlanga chuan abiru ani lomni ti in anvasoya chuti chuan sola chu athova zif thalera chuan Israel mi te zinga ta thlan thiau mi sang thum ruain zif thalera Davida zong turina zukkalta a tin sola chuan thaler dep kong laka hakila tlanga chuan tranmun akhuara Davida ero chu thalera chuan a om renga tin sola chu ama zongin thalera alokal ti arhia a chu wangin Davida chuan en thatu te atira sola chu alokal tak tak ani ti arhechiang ta a chuti chuan Davida chu athova sola tranmun khuarna chuan akala tin Davida chuan sola le asipai ho tu nera fapa apnera mutna chu amua sola chu tolai lir hual chunga amua avelin mi te chuan ommun anrema chuti chuan Davida chuan hit mi a himelekale joa pa unau zerui fapa abisaya nena sola tan huna chuan tunge ka nena kalve ang ti in soya tin abisaya chuan keima inena chuan kazuk kalve ange ati a ti chuan Davida le abisaya chu mipui ho omna a zana chuan an kala tin ngaite sola chu tolai lir hual chunga chuan alo mu a alulama chuan a fei chu leya avid bura tin apnera le mi te chu avela chuan an lo mu a chuti chuan abisaya chuan Davida nena voina hian pathianin ihmel ma chu ikuta ape che ani hi chu wangin fei hian voi khata leya hian ka han chun bet tlat mai teang o ka chun non le to lawang atia nima sela Davida chuan abisaya nena tiboral su lalpa riak thi chunga kutthla ka thiam chang thei tunge om thei ngai atia tin Davida vek chuan lalpa nun na chalin ka soye lalpa chuan a chunga kut athla kang chu ani lo vek le athi ni alo la thleng mayanga ani lo vek le indona a akalanga aboral mayang lalpa riak thi achunga chuan kut ka thlak lo tur zia mai chu alubula feile tui thole ro hi chu la ila ti chuan ikalang ati a chuti chuan Davida chuan sola lubula feile tui thol chu ala a ankal le ta a tu manan mulova tu manan ria in har anom heklo lalpan tui taka muthil ti rawangin an muhil vek ani chuti chuan Davida chu ral le lama chuan akala hlafe a tlang chipa adinga an inkar chu hlatak ania tin Davida chuan mipui tele nera fapa apnera chu apner mi han chang don lomni ti in a ava chuti chuan apnera chuan a changa lal han au vei tu chu tunge mo ini le ati a tin Davida chuan apner hnena mi huai sen inilom ni Israel te zinga hian nang ang tunge om eng ti ziange lal ipu iven lo ni lal ipu chu tiboral turin tu emo alo kal khale ithil ti dan hi athalawani lalpa nun na chalin ka soye lalpa riak thi ipu chu iven that lo awangin thimai tlak ini e lallubula feile tui thol kha khoya nge a tak han ente reng ati a tin sola chuan Davida o chu a han ria a chu i o eloni ka fapa Davida a han ti a tin Davida chuan o lalpa kapu ka o ani e ati a tin engwangin nge kapu hian a chia hlo hi a ni eng thil nge kati ka kuta thil sual enge om chu wangin lalpa kapu chuan a chia hlo thu hi ngai thate se mido turai thin lung chok tho tu chu lalpa ani chuan thil hlan chu lo pom sela mi ring fa te an ro chuan lalpa ma an chedongin omro se kalla pathian dang te rong bol ro tia lalpa ro kalwa thei lo na tura
voin hian min hnot bo an ni sia chu wangin kathisen chu lalpa mu phak lova leilunga luang su se varung ve tura tlanga te mi aram wak angin Israel lal chu uihli lek zong turin akal chua kani hi atia chuti chuan sola chuan thil kaloti swalder mayani kafapa Davida lo hole ro imit muwa kanun na hi voina hian a hlut e mawangin engma reng reng kati to hau lawang che ngai te thil a thlak tak kaloti ta a kaloti sual der mayani hi atia tin Davida chuan changa olalpa fei hi han ente tlangwal pakhat local sela han la ro se tin lalpa chuan mitin an felle an rin omman apedona voina hian lalpan nang hi kakuta min pena a lalpa riak thi chunga kakut kalek du lavani tin ngaite voina inun na ka ngai hlut sak che ang bok hian lalpa chuan kanun na hi mi ngai hlut sak sela mang an na zong zongata hi mi chan chuak ro se atia chuti chuan sola chuan Davida hnena kafapa Davida malso min omro khai thil ti thei takini omanga ingam zelang atia chuti chuan Davida chu a honga tin sola chu a hmun lama chuan a hole ta a